Vawiin chu i rilru lo hah nawk nawk em ni? Zing i tho fuh lo bur a ni maw? I nu leh pa nen in inthiam lo fo em ni? Nge i unaute nen insual intihbuai in nei ziah mai? Chumi piah lamah chuanin i pu in i thiam loh ni lovin a hau fo che, rilru hahin a siam ziah che. Thian tha i duh a, thian tha i hmu lei thei lo em ni? Hlawhtlin i tum a, hlawhtlin dan tur i hre lo a, a kawng tih ngaihna i hre thlawt lo em ni? Chutiang ang chi rilru ti buai thei emaw, rilru hahna i lo nei ve fo a nih chuanin nangma tan hun i inpe ngai lo em ni? I rilru tih hahdam tih fimna hun i insiam thin em aw? Midang em em pawimawh mawh lo mahniin thil tih theih a ni a, nitin mai hianin i rilru tih fim, tih kam, tih hahdamna hun insiam chhin mah ta che. A pui em em ang che, hei hi mitin mai hian kan lo mamawh a, kan rilru tih hahdam, tih fim, tih kam, chumi tan chuan hun lo pe ve chhin ta che.